Chibai buktu tak tak ziaktu Sangte Ronald, Johana Bungli chang 23 leh hnih li. Chutichuan a hun a thleng dawn ta, tunah pawh a thleng tawh mek. Chumi hunah chuan Pathian chibai buktu tak tak ten thlarau leh tih tak zetin Pa chibai an buk ang. Pa in chutiang mi chu a chibai buktu turin a zawng a ni. Pathian chu thlarau a ni. A chibai buktu ten thlarau leh tih tak zetin chibai an buk tur a ni, a ti a. Chhandamtu lo piang kan hmuah dan leh amah kan hmelhriat dan hi a inang lo tlang hle a ni. Nawmsip bawl tura lo inring lawk viau an tam lai hian min hmangaihna leh khawngaihna hria a, rinna nena thlarau leh tih takzetna nena chibai buk chunga lo hmuak te pawh an awm dawn a ni. Biak ina lut zawng zawng te hian engtiang takin nge lal thar lo pian champha lo thleng hi kan lo hmuah ve le? Thlarauah leh tih takzetna ah lo chuan kan fakna te hi a thlawn mai dawn si a. Mi hmuhah chauh fel hmel nih te hi kan sim a hun hle a ni. A mawi atan inkhawm mai lo hian chatuan nunna kan neihna tura kan Lalpa Krista Isua thi khawp hiala rawn inhlan ral vek tan hian kan zawng zawng hlana a hnen kan pan hi a tul leh pawimawh kan tih tur reng a ni zawk si a. Rilru en chhuaktu kan Pathian lawmna hi a fapa min pekah chauh a ni. Run dal ang mai chauva ti ni awm taka Lalpa chibai kan buk hian awmzia a nei lovang. Kan thinlung kawngkhar hi Lalpa lo luhna tur hian i lo hawng ang u. Mitin thinlung a kik reng a nih hi. Kan lo nghah Krismas ni chu a ral a ni leh mai tawh dawn a, engtiang takin nge kan lo lawm le? Thil kal tawh chu kal tawh a ni. Kan chhandamna tura lo kal kan Lalpa Krista Isua tel lo hian tumah vanram kan lut dawn si lo. Simna rilru tak tak pu a hun tha min pek hi hmang tangkaiin sual simna tak tak rilru nen Lalpa hi i pan thuai ang u. Thlarau leh tih tak zetna nena Pathian chibai kan buk theihna hi a Fapa min pek Isua kan rinna ah chauh a ni. Amah ringtute chhungah a Thlarau Thianghlim chuan min chhinchhiah vek tawh a nih hi. Chu Thlarau zarah chuan Abba, ka Pa tiin kan koh theih phah tawh a ni. A thua kan hmuh angin rinna lovin ama lawm zawng mi nih rual a ni lo a tih si chuan kan aiawhtu thihna leh thawh lehna hmanga nihna thara min dah tawhna a kan awm ve hi a tul ber chu a ni. Rinna lova dan anga kan neih hi chuan ringlo mite ai pawh hian A hmaah hian kan tenawm zawk a nih hmel asin. Lum si lo, vawt si lo, lum chang chang te chu a ka ata chhak chhuahah vo kan nih zawk kha. Mi hlang Pathian lama tang law law kan nih hi a ngai. Chuti lo chuan kan biakna te hi a thlawn vek dawn si a, hah ve hrep leh Inseng ve nek tho si hian tling lo zinga rin luh a kan awm leh si chuan a pawi dawn teh a nia. Nun hi uluk viau teh ang u. Hun tha hi a awm leh angem hria kan awm miah lo a nih hi. A der emaw suala awm hi a hun lo tak meuh tawh a ni. Pathian be ve renga insawi hian. Thlarau leh tih tak zetna tel lo hi a lo ni mai mai ang e. Eng pawh ni se a pawimawh hmasa ber rinna a awm turin Lalpa ah intulut phawt ila thlarau zarah engkim a lo fel zel mai thin. Pathian lawmna a fapa rinna a kan awm hi a kawng ber chu a ni. Nun pawh Krista niin thih pawh hlawkna a ni bawk si a. Rom bungriat chang 13 atanga 15. Tisa dana in awm chuan in thi ngei tur a ni. Amaherawh chu tisa thil tih te thlarauva in tihhlum thin chuan in nung ang. Pathian thlarau hruaia awm apiang te chu Pathian fate an ni si a. Hlauva awm leh turin bawi nihna thlarau in hmu a ni si lo va, fa nihna thlarau in hmu a ni zawk e. Chu thlarau avang chuan Abba ka pa tiin kan au thin hi. Lalpan malsawm cheu rawh se.